Video kan hmu hmeichhe hi ngun dovin lo enro tuemuni chuan rukbo tumin ave me kani November ni kumsang ni sompalia chuan Philadelphia police chuan mi papakhat hnenah changin kholan donga run khol tu chuan hmeichhe pakhat chu adulo chung mi papakhatin kara tiluina manga alu tirlaya hmu thunia kholan don na hmuna police ten thlen chuan cctv footage en ngalin hmeichhe rukbo wari ma chuan kar pakhat Calder Street lama in her chun hmuwa second somni novela chuan red light a bus run dingin second som paruk nuwa chuan bus anan man lo wanga meje pakhat man mo takalo tlan hin hmuwa anunga chuan zuitu nei ti chu a shelo ni na langani reilote nuwa chuan mi pa pakhat hian ron biain meche chu le hoya zanthim hnuaya mel shiat lovin aron bia chu nuamati che alo ni ngei turani atol nungdeu shota anin chibaya ma se chu pa chuan akut chu lason tamai lo chuan meichhia chu lawan betin cctv in alak phak lo na bang phein lama chuan anor pil ta dai mai ni anin nur na hmuna chuan police te chu kalin termit kele phone lo let nga chun hmuwa engthil nge thleng zel ti shatumin cctv footage dang anzung le a vanai thlak takin pakhat an hmule hlawa mase zandar kwale min somthum pakwa mi ni in meichhe rukbo ani ma mi ni cctv footage an enmasak loka karle basan hu tum video angle dang an enti na ni Calder Street lama karin her chu camera omnal ma chuan lo tlan phein camera in alak phak lo china chuan car chu aron dinga reilote nuwa bus kha ron tlanin camera hnunglama tang chuan meichhe rubo tu ngei nia an shiat chu aron pen chhuaka kong crossin ama a meichakal chu zuya kong le kong in tona peng thuam taka chuan meichhe chu tidengin anin chibai nuwa adulo chung chu a car omnalama chuan a hnuk pheya police te chuan phone chu meichhe chuan a thlau loiti an che theya ama an shiat theinan ati ni ngeiin a shiat thei bokani phone atang chuan victim chu tungeni an che thei tarenga kumsom ni pani mi nurse assistant Carlisha Freeland Guider ni hin nu chui tu ten uluk le zwala footage en chuan meichhe le arubo tu te hnunglama chuan lim thladum an lampanaron kal hin hmuwa hepa hi Dwayne Fletcher ni hin police te call tu ngei khani Dwayne chuan zandar kwale mi somthum pakwa vela chuan Green Street a convenience store a akala a hmaluka chuan Carlisha chu akala anunga akal chu ron hoilet le zokin nomlawati mel hleya azam mel emowangin ngai dan diklo anei lo nan tin thlamuang taka konga kal theinan kong le lama chuan Dwayne chu kal ta a mase minute ni khatlek nuwa chuan chanpui tu avin Carlisha chu arak ta chia maya mi pa pakhat hian akara tiluina in lutir alotum chulo ni in Dwayne chuan nan man tumin an omnalama chuan atlan phei ngala mase kara chuan an lut fel mana chuta kartuk ver chu ake chhuaya silaya puak ngei ni na sha a karla atlan sun ngal nen arir nuam lo chuan police a shiatir ngal ni na soya awanang man lo chu poyati hle thu suin poyati ti chu a mela po a mu theiani kar pak na vel police in an enfia chuan silai mukor engma mu tur om lawa silai me po chuni se om ngei turani an tia kar tuk ver ke themde chu an hungeya Carlisha chu tal chwa atumna lama kar tuk ver chu atike ani anrin thun soya Dwayne chuan Carlisha chu athini chuan an ngai dam thei tu ngai lawang tin beidong takin police te chu shilani atuk November ni thum Carlisha e rukbo wani changa darkar sompani aliam nuwa chuan nu chui tu de chuan Carlisha chungte a chian tele a thok pui de chu thon zot fia vek towa mase nu chui tu de chuan an nu chuina ta na changkai tur engma sha tan nei lawa a chung tele a chian de chuan mi bo le kha siamin mun shang shanga an ta chuaka nu chui tu de poin mi pui de pui na dilin mi swalin Carlisha e tilwina manga aruk bolai cctv footage chu tv a an ti chuaka news channel shang shanga an chwa chwai chwaya
miswal chu shetu anlo tak hlovin an ti ni mase boina ber chu video quality chu a che hleya miswal pa mel shasa lo tu tan chuan shiat po a hardon hleinarin om nu chui du de chuan thlakal ta maya mi ruk pau thowa an lo man to Delvin Barnsa angan ti hleya mase soito angin video quality chu a chiat ema wangin an changam bik lawa hepa hi garlishai rubo tu ani tak chuan garlishai nun na chu adir thong don hleinan sia a chan po Delvin hi serial killer ni nge ya anjin hlel me kani wangani garlisha e rukbo ani ma hian Delvin chuan tleirol kumsom paruk mi chu rubovin sarwak vekada ani hnuwa convert tuele chhuakin thi adu dan ber thlang turin atia a thlan tur de chu sarwak ngal nga talai tirin vanai thlak takin tleirol chu atlan chuak thei hlawa tleirol de chuan Delvin Branson a kidnap lai chuan a hmeichhe lo rukbo to tele a tha to thote a shil nin police te chu shila tleirol chu damdoina shwayania mase police ten arrest warrant an nei hnuwa mantuma an zon chuan Delvin chu alo bibo manani ome November ni li alowin her chwaka garlishai rukbo ani changin darkar somthum paruk aliam to a garlisha chu darkar tinin dama mu let na chance atlem zela wangin nu chui tu de chuan nu chui tu te nu chui na konga pui thei hnenah chuan US dollar singli sangsari chu a pek tur tho apuang ta a hemi nu hian tips andong tamol mula tips an don te bo zui tur tax force te indinin mai nei ho lovin uluk takin an chui zuya a chen chu bel chan dolo tak an nia tips za chuang an bo zui nuwa chuan rin tlak pernian cha chu agent te chuan bo zuin nu pakhat chuan aram huam chunga chuan thil ke dar a mu thu soya mase om namun chu Haverty Grace Marilena dai niin garlishai kidnap ani na changin mel somsari ain a hladai ani kichuan chumi mun nai bera an agent ti chu lova thli thlai tura sha tiran nia meichha in aram nia asoina muna chuan dar thlang ke baka sweet eina korte chips eina kor baka zip nai zaibun receipt le bank be te chu polythene bag pakhata in khung khom vekin an hmowa fin fiana te chu tu emoin tumnei saranin ada ni ngein an siani an mit laber tuero chu receipt chu nia Philadelphia supermarket amini yin garlisha e rukbo ani ni November ni chunhudar khatle mi somnga a thil leina receipt ani supermarket a cctv footage an en chuan November ni chunhudar khatle mi somli pathuma chuan mi pa pakhat hudi dumle ke kurdum in bel lukhum dum khum chu dora chuan lutin cctv ma chuan a hmela lan chen launan ati ni ngei turani a mai chu a kutin a hlia dewa van doi thak takin eng camera angle ma chuan a hmel chu chiang takin ala lawa chuta FBI lama changin thothin chhong tak an la dong zuya Merlena nu pakhat thlo ma a sasquena lui luanga chuan special agent Percy Gals chuan kar ke thla muin chu kar kalna nu an chui chuan luya chuan a top tlat maya miswalin ruang the thang du ta se tui bak lo chu a thlan an ring lawa hewang hian garleshai ruang chu dila chuan a pai ani rinalian takan nei wangin tuilu thiam le helicopter nen chuan lui chu an endik ta a mase garleshai ruang chu mu tur om lawani November ni li zandar kwale me somleya chuan aruk taka nu chui tu ten garleshai tama an mu po an rin to lo lain mel somthum vela la chuan garlesha chu karnung bungrudana chuan tangin kar chuan khoilam nge apan puiti poshilovin drill rufim pusham sham tumin ain fui molmola mase mangan to ba chuan drill rufim tak putrang chu har sa te hleya arial ruwa zona alo lut suta hepa hian min that don nge min pong swal zok don nge apa ni in van doina hi kachunga a thlentir zok don le tin angai to a ata de chu a chhuak hle ni a thei ang chuan nu chui tu de chuan anon chui zui theina tur enge mu chu a nu chia ve zela ruk bawani zan
November ni ni zana khan let taila zandar kwale min somthuma chuan a thiante birthday party changina howa bas anan man lo wangin konga chuan kala zana mani chawa konga kalchu nuamati che alova anunga chuan ngoi renga mi pan kalphei chuan zamin a hoilet le zuk thina anunga mi pakalin konga kan chuan a thoveng deuh hwaya mase reilo te nuwa mi pa pakhat chuan ron ti dingin kung zo tur chu a hriat mai to lo wangin kung om dan te a zo tur lam te chu a zo ta chataka chan nuwa chuan chupa chuan lom tho soinan tin chibai tumin a kutalek chhuaka hoi hom takin kalesha poin alo chibai ve maya mase a kutlak sona tum chuan chupa chuan alo mer nget thunga bang phena chuan nuk thlangalin kalesha chuan achunga chuan a hlo angein thil chalo taka thleng don ti chu a che thiam ngala ti chuan movie a crime alo ento de chu ngai to chuak chutin mi tu emo Rukbo ani chuan a thil nu che de chu nu chui tu ten an zong masaber thin ti chain a phone le atar mi chu a thlau luita a kara chuan miswal chuan lu tirin kar ti nun atum lai tak a hoisun lai tak chuan kong khar chu kalesha chuan hunatuma mase chailok chu alowin ona wangin a hong theilawa driver chutna hnuaya tubau chu muin alaloka miswal beka chuan a thei angana chuan a hem ta chhuaya chupa beka tang chuan thisana chhuaka na tia a bek adom vung lai chuan kalesha chuan tukver dar thlang chu voke in chwa atuma mase chupa chuan asama tramin kar chunga chuan a potleta ti chuan kar chu tinungin chaktakin atlampui ta ni Philadelphia khopui chunga antlan lai de chuan kalesha chuan ana tho thinna te chu muin anun hlui de chuan antlan pel zut ni hian a sia a Interstate 95 atang chuan chimlam hoi zongin anin hera kalesha I Rukbo ani changin darkar chan vi chung lekin Philadelphia khopui antlan pela mun fian riala chuan miswal chuan akar ti dingin chuta chuan a masaberatan kalesha chu apong swaltani November ni thuma chuan kalesha chu motor nung bungrodana chuan akal hnenah leilet ni om taka chuan dingin miswal pa chuan kalesha tana chu aron honga khwa chu a thim chahle to a chupa chuan July muna chuan motatumani ringin amuthil hlana chetlak chu tuma mase kalesha chu thlung betin a che son hleka a har ngal theinan a taksa si chot chuan a muwa a thim vek bok nen kalesha chu a beidong ro hleya beilet lawa miswalin ati dan om top mai chu adu urum to mase api chu angai to chuak thota anule paten an enkol theilo wanga a sen lai changa mangai taka enkol seilan tu api chu voi khatal tama mule adu emema athiri chuan api chuan atwarna don lutuk ti ri chungai toin api a mule ngei theinan dam kho chwa tuma be tang chu a thlang ta ni jingdar nga le mi somli panga vela chuan miswal chu ron harin akut porna de chu a phel saka kar chunga bolhlo chu kalesha chu wapai chuak turina shila ake porbe ani lo wangin karlama chuan phein karbul a thlen chuan a thei to pa chakat lan thot mai chu duwa mase a chan chezo ka changle ta si se chupa chuan a tha du mai arina wangin chutia ngai twana po chu apai bau thwaya polithina bolhlo kor athon mol lai chuan ti dan tur thar ngai twa chhuakin abeng be khing le kar chunga tukver dar thlang ke them te chu athun tel ta a nyu chui tu ten arun zun huna akalna chin an sha theina na ti ni jingdaru ka chuan miswal chuan PNC Bank parking lota akara ti dinga kalesha chu akar da dila kalesha chuan aladam nge yani ti nu chui tu te shiatirna chatak ni dona shiain kar chu pe vata November ni lia chuan FBI le chuan kalesha ATM card chu merlena no pakhat leile ta changa milnga le ka hla chuan manani ti an che ngala ATM booth CCTV footage an en chuan supermarket CCTV footage a mipa an hu ngei mai chu an hule ta mase heta po hian footage quality chu ala chele peka
en ringo chuan tunge ni po a hriat mai theilo ni mase nu chui tu de chuan hepa hian poisa alak chwa la hian karlasha chu ala dam nge en ringa a chan po a ATM card pin code chu a shil nge nge angai wangani ti chuan poisa alak chwa de chu ATM booth bul nai vela chuan a man nge ringin mail khat vel huam chunga convenience store de chu an han ena ti chuan mail chan ve vela hla convenience store cctv footage a chuan miswal chu akal ngei ti an muta a mase hetia an hnu an chuila hian miswal chuan karlisha chu mail enge maza atlan puile dai to ni karlisha chu bungruda na chuan omtir to lovin kara chuan a chuttira karlisha chuan a chanchin tam thei angber a sha thei takin tin miswal pa chu a bea a chu pa po chuan a zona te chu chang ve mai in karlisha chuan an na a an dam lo lulul fal le ti mo deute wang changa anin hon theina na an biak ang tek tik chuan bein miswal pa po chu ain hong ve tial tial ti a she theya fanu nei ti te po a she ta a mi fanu te laka chuan za ngai na a nei lo nen a fanui ro a mangai hle ti chu a she theya mi chedang alo kidnap to te le a tha to te chungchang te chilin karlasha chuan hepa hi serial killer ani ti a cha chuan azam ro ve hle ni November ni nga a Virginia Richmond Police Station miswal pa chetla CCTV footage an mu chuan mi kidnap le tharum thona wanga an mirin hlel mek kumsum thum pasari mi Delvin Burns ani thu chu FBI te an shil ta a state dang police te poin serial killer a an mirin hlel nge ani ti FBI ten an shat nuwa phei chuan karlishai nunna chu ader thong hle ti shain an zam ro ve hle ya Delvin hi Virginia State a Richmond Kwami ani nge nge ya FBI de chuan an mi le sa ti chu a chena na tir ngalin a chung te a chian te le anu pui hlui chu zonan zota anu pui hlui chuan Delvin chuan Ford car grey color Taurus chu anei tho su hin karlisha rubau tu karang chiani Delvin a car le na chu zong chuak ngal thwa in ani chuan vani thlak takin kara chuan tracking device anda thun soya hei hi a chan po engang mi po in car chu an lo lei theya miswal takemo a car leina man petla du lo an omani chuan an tlan bo mai lo nan car dealer de chuan tracking device chu an vo thlap thin thun soi ni dealership te poina chuan car omna mun chu an chui thleng thei ta a car chu Maryland State a jesap khwa chuan alo om ti chu an che thei ta ni Maryland an mi le sa de chu FBI de chuan Delvin a car chu jesap huam chunga chuan zong vat turin an chila mase heti la hian Delvin chuan ro man na dang alo nei ve meka karlishai hnenah chuan car hi ka thla ka ngai license plate lem man tur ka nei to lo ti hin mi car ru ke mo lambun chu to ma tlai lam dar nga le mi som panga chuan ATF Special Agent David Cheplek chu jesap khwa nai ber tu ne ya Vantlang car park na muna chuan kalin Ford Taurus vutbok rong adar thalang a ke wanga bulhlo ibdum tla chop taka bel chu awa muta a mase a chunga chuan midang an umem ti ero chu a mu theilo wani car chu amit mei pa chuan backup ko ngalin agent rola ko chuan car chu a che dwala che chuak ngal tura anin ra rin thu chu agent David chu a shila midang po chuan car chu khoya ama atlan son theilo nan arukin an hwal beta Delvin Burn nge chu car seat nunga tang chuan car tang chuan a chuaka driver seat a chuan a chuluta chuti lai tak chuan agent te chuan silaya hwalin an tin ta thut maya Delvin chu a ham hain nu chui tu de chu a be seilo hleti a mela chuan a hriat theiani a kut nung khir sakin kutkol an bun tira FBI motora an chuan lo feltir nuwa chuan car chu enfiania car seat nunga chuan karlisha chu nungdamin alo la hlawa a mingan zo chuan lom si lau thong bok si chuan ka ming chu karlisha ni imizon me kani tin mitui tlapur chung chuan alo tia karlisha chuan chan chwa kani ti kan sha chuan ka thla muangin ina ka hodon ti ka ngai tuaringot te chuan ka hlim em ema
ka him to ka ti mol mol mai ni ti na soya ina shwai ho ani main damdoin lama shwaya niya damdoina ni rei laute en kolan to na ni api chu karli chai mutna pindana chuan lu tirania api ahmuchia chu karli sha chu insum theilavin atap chhuak hom homa anpi tu chuan anin ngai hle ti chu inchile chuan an ngai lo karli sha I chan chwa ani na na mi poimo tak Rukbo ani lai mi ta mutu Dwayne Fletcher chuan tuna chuan ha dam takin thok kala ve theita ama kha chuan athiang ti hlau takin a chanchin ka ngai to chwa piangin ka thok lak te kha asak vek zela ka zui lo le ka wanang man lo kha kain chir tak zetani tin asoya ama aindim rol hian mitam tak chuan hero ni tin an ngai sang leya choi moi ani nge ni Galisha in kamizana anunga kal mi pa pakhat Dwayne chuan a thei top chua chana tu mani ti a sia chuan Dwayne Fletcher chu mu ve du hleya achunga van doina a thena changa kumkhat nuwa chuan phona anin be fu thei ta hlawa Galisha chuan Dwayne ang mi pa fel le cha an lo ma wang hian mi pa to phot a hlauna te chu a kian phanin asuya Dwayne puin anun hluya chuan ti swal tam tak alo nei ve to a Galashai ke sa chang chuan mi in an sia tan anga mi chetak ni chun som zel do na nei tuna chuan North Philadelphia gym changtlung tak nei to in mi chia leno pang tak tak tele nula chenin mi swalaka in vendan turte azertir china Galashai chunga thil thlengam kha thleng to lo se adu wangnin asuani Delvin Burns chu manani nuwa FBI agent ten dopin Galisha Rukbo le pong swal thua chuan engma apha boilova ase midang thale kidnap thoi ro chuan ain puang du lo thunga finfiana po mo ani lo wangin Galisha apong swale Rukbo wangin thiam lo chantirania kumsum thum parok chung lungin tang turin achung thorel sakani tuna chuan Galisha po noni ve to in afa pa mela mo chuan dam lo hlutzia asia chwa chin tho zoya kumsang hi som palia Delvin Burnson mi chadang rubaw lova ama kher arubaw ka arom tho suin pathian ruatani pathianin kapal tlang theidon ti asia ta wangin khathil kha katungani tin asoyani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan mila subscribe ve turin karon ngen cheni